Chibai vek ule tunah hian Changi Point Ferry Terminal ah kan awm mek a, Pulau Ubin kal kan tum a vawiin hianin hei lawng hi a chhuah zung zung avangin keini pawh rei nghak lovin lawng a chuang turin ti hian kan lut dawn a, Changi Point atanga Pulau Ubin thleng tur hian lawng hmangin minute 15 chauh kan mamawh a, a rei lo khawp mai. Kan chhuak chiah a, ferry terminal leh airport hi a inhlat loh em avangin thlawhna thlawk te pawh chiang tak takin kan hmu thei a, chuanin Pulau Ubin hi hun rei ve tawh tak atanga kan thian ho a kal kan tumna thin kha a ni a tichuan vawiin hian a vawikhatna atan kan va kal dawn a ni a, kan phur tlang em em a ni. Umm Sangsangi hi kan tan a hlu a kan hlimpui em em thin a amah atanga min lo subscribe tu te hnenah khan lawmthu ka sawi a chuan vawiin ni hian Sangsangi hnenah ka thinlung tak meuh meuhin lawmthu ka sawi bawk a ni. Awle tunah hian hei Pulau Ubin island chhungah kan awm tawh a zing chaw kan la ei loh avangin kan ril a tram tawh a lunch tur. Erawh chu kan pai a tuna kan panna hi bicycle rental Pulau Ubin a ni a kan cycle hawh tur te kan in la fel ang a chumi zawhah chuan kan lunch eina hmun tur tan hmun fian rial deuh lampang kan pan dawn a ni keimah leh Mawimawiin pahnih thut theihna kan la dawn a Mawimawi hian a khalh thiam lo a keima'n ka phur dawn a ni vawiin chu. Tui khan sil mai rawh chaw kan ei dawn a ei dawn ni zingah breakfast pawh kan ei lova kan ei tur chu hei Rosie cook channel nei tu nu cook hi nia khawnge a dang awm lo mi hei ta mi pawh ei theih kan ei tur chu nutella kan te alu artui savun kan puah hei hmar hei hmarcha rawt hmarcha rawt. Kan ei zo chiah a chuanin kan cycling leh tawh dawn a chaw kan ei kham chiah a ni chauh thlak a lum reuh sia maw. A channel nei tu kha eng nge vawiin te a boruak a nuam em. Boruak a lum lutuk a chutah pawh hei kan awm mai mai pawh kan thlan char char a mahse a nuam lutuk kan kal leh tep tawh. Ui a lum tawp ta a nih chu kan la kual vel hrim hrim ang e. Buka hi lah khan aw tlang ru hey Angela hei kan kalna ah mizo dang te kan lo hahthlak a lum over ta ni chu saw hei zawng te an lo awm a saw lama saw zawng ka chhan dawn cheu saw min melh rum lutuk zawng tah khanin in chho vang a khi kalkawngah khian man khi. Saw zawng an tam lo saw pakhat sawn a naute pawm a chaw kurumi rualin chho ang u zawng ka hlau. Tunah hianin kan tlang lawn chu chhip kan thleng chhuak chho tawh a kan rin angin mi an lo tam lo a a lawmawm phian a mi tam lutuk hi nuam kan ti lo helai hmunah hian thla te kan han la ang a hei hmun kan han thleng chho chu khawlum pawh a zia chho sawng sawng mai a nuam khawp mai. Mawi lutuk mawi lutuk hei sang sang in ngawt sang in thla la mek. Tuna hin gym rest kan nei dawn a nia. Kan hah hle. Hah hle. A lum lutuk. Mizoram dawr te pawh ang alawm hei lo en ve reng. Hei hi ah. Am tawp ta anih chu kut te kan han sil dai a hei a view hi mawi tak a ni chu chhum zawng zawng leh in kut te kha han sil ula a tui hi mahse thang deuh a chauh thlak in ti nge nuam in ti nuam a chauh thlak a nuam bawk man hla tawp hah man a awm. Nè, lo ti ti rawh. Kan kalna hmun hi nuam khawp mai. Karaoke in va kal phei chin ang u saw sawn. Ui a nalh tawp. Ka han thla na leh mek a ni ui in chhe lo khawp a maw ui airplane sawn nalh la tak. Sangni ho in a pilril chinah kan lut dawn a ni. Awle awm duh hmel ka ti. Kan hmu chhuak tha e hei a pilril bawk a awmna hi he sir tang ka lo la ang cheu aw. Sangte lai pute. A bum bauh ve rauh bawk. No more way, is it? Is there a way you can go up but I don't think there is anything. Engmah hmuh tur a awm tawh loh vangin kan kalna lampangah kan let leh a, tuna ka vei lampang a awm hi huan te a ni a, hei kan kal lampangah khan kan tlan pel a, haw lampangah hian han luh chhuah ve leh hrim hrim kan duh vang khan kan peng leh zuai dawn a hetah hianin Pulau bin hi a zau em em a keini pawn vawiin ni ah hian a chanve pawh kan fang chhuak zo hman dawn lo a nia kal man a man hla khawp mai. Tah hian hei mi phat te an lo la a an nalh khawp mai. A hmun hi huan te reuh te ania nuam em em a hei vegetable ti mai ang hetiang ho china tur bik atana an duan hi nih duh hmel a maw a nalh khawp mai a umm hei tui well tui a tling anih hi engtin nge lo chhuak tui a rawn chik chhuak aniang a hre bik lo. Enge kha in inhliam palh a an an sawr ang kha. A inthei kan nei rim chhia ka ti tawp mahse a hrisel. Ah a hmun hi nuam khawp mai duh thusam in lo comment first thian te ho nen a han len mai mai na pawh maw a mawi khawp mai hei ui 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 saw saw lai mi saw chhe lo khawp mai an in lak a van mawi em em park a ang tawp aw chu chu lawm va ding rawh in pathum khan ka lo lak ang cheu. Tunah hianin pula uding atang kan haw leh tawh dawn a dar thum leh tlem ania darkar thum leh chanve vel kan vawm ve anih chu ah a nuam ve tho mai cycle nileng kan khalh a chauh thlak ve nangin a nuam ve tawp kan vawi khat kal nan helai hmun hi kan haw leh vang vang ang a boat ah kan chuang ang a chumi zawh taxi te kan la leng a vawiin chu nuam i ti em hei ka sen tun tun mai nuam khawp mai a view te pawh hi mawi hei nuam tawp vawiin chu maw a hahdam thlak a chauh thlak a hahdam thlak bawk a Mizoram thli thaw te hi zo thli fim chhem dam thli ang deuh ang kha bakah tlang kan han kalna kha a kawng kha rei e kawng tawp a a mawi bawk sia rei e kawng Mizoram te min ti hre chhuak em em a kan lung a leng em em a ni. Hei lawng mahse lum tawp ta anih chu lum tawp a tunah hian 35 degree vel a ni ta chauh thlak deuh mahse thil thar zir ve zel na ania zawng te kan va hmu a zawng te hi kan hmu ngai si lo va. Kan haw tawh dawn a tunah hianin lawng kan nghak dawn a tunah hian passenger 12 chian neih theih avangin mi 12 tlin hun kha kan nghak ve lawk dawn a ni hei lawng chu naute te mi 12 tlin dawn. Kan haw mek a tunah hianin vawiin kan video min lo en sak tute zawng zawng hnenah lawmthu kan sawi a. Kan video te min lo like and comment thin turin kan sawm cheu a kan channel te min lo subscribe sak ula kan inhmuh leh hma zawngin dam takin lo awm ula kan lawm e.